Pathian kuma ei hun hai zan in tawngtaina lo nei ei che. Hallelujah Amen Hallelujah Lalpa zingkar an thoka in malsawm na kan donga program hai session pakhat na zovin tu hin session pahnih na kanang lut nok thei talein ikuma lom thu kan hril che hi hun kan hmun kan hun hmang ding hai A bulan thawkin a tawp chen i thlarau in mi hai mi umpui la. Kan hlimna le kan lawmna lei ah program hmang kan ni lei in Lalpa nangmah damna hriselna tha hai pe in kan rawngbawl pui Pu Thanmawi Hai Sung ku nangman malsawm nei pek a in nei nangman hi in sung ah Damna le hriselna hai in tluna engtik lai khawmin Lalpa i thangpui an ti hi an hrih leiin i kawmah lawm thuhrilna maicham hai simin hun ser hai ka nang hmang ani. Aw Lal Isu, engkim hi ropuina ni sin la, kan hun hmang ding sunga hin hun tawi ti khawm ni sin la i thlarauin kan kawmah nang um la, lawmna leia hun hneitu ding hai khawmin Lalpa nangmah tingpang tlir zinga Thil buai lo ding le Lalpa a hun takah an nuam zawng hai, an tum dan le an lawm dan thu hai, thil dok thei dingin nangin hun neitu ding hai popo i thlarau in thangpui ding che ni kut thinglim a kan hlan ani. Mimawl kan ni lein Lalpa kan hun hmang hai khom kan nuam zawng hai kan aw kan in ngai dan hai le kan lawm dan hai khom kan ril thim ngai no nisin la khom Lalpa i thangpui na lein hun dit um tak hi mawi taka hmang zo thei ding i thangpui na Sandamtu Nazareth Isu i hmin kan hung hi che. Amen. Pandal tiang pana lut nok sap ta sika. Zon som to tuna present a station hun mang sika a hanakina in bui loi na sika lut khom vel ta sika in hon thil sei ti ta sen lan thang ati ami sapena a thil pe penum tu hei ta sika hun zuk hongin tuma an dot ang deuh hleka han koi pet kata ma zoi chun thil pek hei in pek zui vira ele thu hril na hun a nei lum ta sika than du emaw tu hei emaw in a nei sika si men tuma thang ati e tunah chuan thil pek pekna hun kan han siam anga kan in ko diat diat anga thil pek te kan pek zawh ah emaw lawmpuina thu sawi duh kan awm chuan china kan puan tawh ang khan minute nga vel emaw ah mi pakhatin hun hman kan tum anga A tha ang e. Tin chumi zawhah chuan Jubilee cake zaina a awm ang a. Tin chumi hnu lehah chuan Rev. Lalthanmawia hun thusawiina hun a hmang ve leh ang a. Chumi zawhah chuan kan za dingin hla kan sa ang a, kan zai ho leh ang a, kan hun kharna Rev. Elkapma District Superintendent in ruai hlanna nen min neih sak dawn a ni tih kha kan han puang nawn leh se, kan han puang nawn leh ni se a tha ang e. Awle a hmasa berin eh United Pentecostal Church of North East India Barak District Office staff te kan sawm hmasa ber anga tha ang e. Thil pek pe tur khan helai hianin an ni kha lo ding chhuak mai se ang ni kha no. Le lo sawm nghal ang. Tichuan aw nani kha lei hil na na ko tam. Pastor Samuel Lalropara leh a rawngbawlpui haiin vawisun ni hin kan rawngbawlpui pa Samuel Lalropari leh a u rengin filna ropui tak an mi pekna thuah keini staff chanpui haiin kan thaw thei sun tin a pa leh a nu kum 50 zet dama malsawmna an lo dawngna kan lawmpui zi kan ang suk lang ve thei sun hi lawm takin mi lo pawm pek ding kan ang inhlan ding a ni. Chun kan hun kan hmang zo el ding i sin la tha nga ti. Hemi zawhah hian Reverend Reverend Lalthanmawia thiante ah Upa Mangzahawa te thian zaho Lo sawm leh ang. He tunani 50 years wedding anniversary golden jubilee hlung thei an va awm a lawm awm kan ti em em a maw pawh chu keini thanrul sa in leh hei hin ah nin thei tawk pawn zuk in sil tir in kan zuk tia maw pawh chuan tunah hin ah. Luke zirtir hei kan tam a chu kan enjoy el eng te ka lo ni. Hemi zawhah hian Pu Sang Lura te kha lo ring leh mai se. A dawt lehah hian Pu LK Thanga. Keini Zohmun atangin kan rawn kal a, hei tih sak theih an nei lo va, amaherawhchu chu kan theih tawk an kum 50 Pathianin an inneihna huai thleng a, lawmna ropui tak an buatsaihna lawmthu sawi nan kan nupain present kan hlan anga chuan thla kan han lakpui nghal bawk anga tha nge kan nu kha an chhuak sela tha nge. Pu LK Thanga te. Le Khuaisun hun tha takal mi thoi tlung tuel al pa Isu hung chung san pa kanam ro se na ke le hun toi kha hang tum ta nong ka ta chu ma chung thu kam ni khat chu thil kan uma hi Reverend Lalthan Moi Amah le hin unau kan ni na tawite thil kan um a. Amah hi headquarter a hung building khan hi kan um hei amah hin. Pathian a in thukin in hret tirin rawngbawl a sung hma in a chunga kutin hnatin tawngtaina in nei pek ding a ni tiin zan mangah hret tirin a um a. Chutaka inthawk chuan a mi feel a, ka rin a, a mi local chu amah hin nat pha ding a um ta lei khan kan local chairman upa Sima kan thui a, taka chuan a chunga kutin hnatna kan nei a kan tawngtai a. Taka inthawk chuan Lalpa in unau a a mi sui ngat a, chu chu fe peiin hi ama a sangpa Ramlin upa Ramlin hringin ta ma milo boral san ta a, ama leh Zawla in manin an um a, vawisun hin Mark sin thaw dingin mi tisen la kom thaw thei ding ngir hmun ah ngir kan ni a. Eng zawl le rul tha hai chu tak tak anga lo in enin ama kawmin thingpui in lum hilin zawla lo in man an ni a. Chu zar pei a chun hi vawi sun kum 50 an in neina Golden Jubilee an ang tlung thei hi kan lawm em em ela vawi sun hin hi a u hai ting ka ta ke ting panga khom ni sin la hi kan hmi ting panga khom ni sin la a u hai ding kan ni a eng khom ropui takel thaw pek thei nen a un lang khom keini khom sang ni 21 November ni 13 khan hing ang Golden Jubilee hi kan lo hmanga chung ang chun an ni khom hi voi sun chena Lalpan thuin arong bol na Lalpan thangpuin taksa hrisel na khom Lalpan malsawm na tam tak a peka Golden Jubilee ang thui hlung hi lawmum kan ti tak zet zet a chu ba ka chun Diamond Jubilee hai khom Lalpan thui hlung dingin kan dik sakna kan hangin hlana thil ropui tak thopek thenon lang khom pon hang sil tir kan ta kan hung kan hmang zo ni ro se ka lo nge. Laibung Committee. He tuna ning hi hun rin pi tak ka ngai a kum 50 na in nei anniversary lawm na a zu um thei hi rin pi deuh ka ta he kan lai bung pa Reverend Lalthanmawia i nupa tun ninga ma hun hi hun rei tak an lei chang thei hi ma bil sunga dwargon bil sunga Sairem Pahnam Committee yanga ma o juk tho ainan thang tin ni sika in sung khur sika ka nei ta kan ngain dona ena ka chu engkum ro siana thil se te ro sian khum tang so pun juk in sil tirin tuma a ti kha thu hlukna kan nei a te chun tuna ning ma thangsuo pawn hi Saihlim Pahnam Committee ai aw a zuk in sil tir kan ta heti kha chung kan hun chu tawp zala ngain tuma thang a ti. Lalhma chhuana te, Rina te, Lalrinthanga te, Unauza. Le keini utureng tih dan ma kan pa hei kum 50 na an in nei na kan in lawm tih an ti na sika thang sawm pun zawk in sil tir hei kan ta ma chu kan hun kan in zawk mang zai al sian thang te. Rina hei ku nge ni Isak hei Mason hei Keta hei an reng an unai an utu reng an in tho chu tanga khan nang ni utu reng bik kha in tho na ka haloi na u khan Mah hi keini utureng bikin kan zuk thua ka utureng pi khan um tama ka esenam an me hein uma ma po chun lali le i roding khol ron sen wan sil tiral ron sen thang ti. Zamang hei u tureng. Hril em em si khum manga keini u tureng khumin thangsu pun han in bat tir sik kan tia an bat tir sik a ruti le jesi ho suk run sen a in bat tir kan ta kan hun kan in hmang zui ru se. Ruti le jesi. Numei tenga a u nai hei. Le tun ni hin kum sang hi le som sangkha zako som sri le ringa February ni saria man chuai ni khan tun ni hun chan hi hlungan ti ti tukumin hi sa phap ma ka kum sian hlung the an uma Golden Jubilee long thea an va um pola a unai heng kan lom pi heya te chun kanin thei ang sun lom na thil pek zuk nei kan tuma ma chu hoa su kun nan adang i khum kha i um kha zuk hlan hein tuma ma chu kan hun kan im hmang zel a sial nan thang te. Mali hei nupa. Ka nu he nupa kum sawm nga na in mang in pawl ah kan lawmpi em em che a. Saipi sakawr that thei dan a hum e kan in thei tawk. Mai ka nai hei pu lama ka kei torop liu liu a. Ka nai hei hun a sil la sawt. Ke hun ro ke ka thaw he. Mai e pawl a nu le pa taka kan nei a kan sin to yan puta uwa te hei ka upa hei nu pa min en kola kan sin kan thata min ra ka min ra ya min ko ka tuning min lungpi thei hi kan lawm em pawl a ke ni nu pan Lawmnak entirnak mah te hi kan pa pun te hi mi phungphun hum ma ke pun me i van siltir kan no ma du siltir kan ti a hoi ka ti re ya long thum ka ril thei ma hip hip hure ra thi ka ti. An tu hei an tu hei. Luk nge i rei lo te kan sawi ve zo eng a hei ka hming Peniel a sawm a ka nia fa hi panga an nei a mahse mi pakhat hian an tel lai a thihsan tawh a tichuan hmeichhia pakhat leh mipa pathum an nia a tu te hi tunah hian pasarih kan nia hmeichhia pahnih leh mipa panga chuan a tu te zinga upa ber ka nia hei hi a tu te hi ih Rebecca Lalnukimi tih te chuanin ah. Ebenezer Rebecca Lalnungkimi Ebenezer Lalhmangkima tih te chuanin hming hi ka chak lo na nia kan en leh lawk Omega la ring awm tih te Emmanuel Vangal hruai zel a tih te Hadasi Hmangaihzuali tih te Jonathan Lalrinchhana tih te kan nia a dang hi chuan tenau hlawm a hei an fate zinga an tute zinga upa upa te kan nia pathum hi Hei an fate zinga naupang ber hianin I mina tlangval pui a, a ni la nei lo va, kan nei khat lo nge pawh hriat lo va, tiang chu kan nia hei a tute chu upa te kan nia, ka nau hi chu eh Andaman a awm avangin a rawn tel thei lo va, keini hianin thil ropui tak kan tihsak te pawh kan duh a, mahse hriat angin hei kan la naupang a sum te pawh kan nei lutuk lo va, tiang khanin harsa ve a, chuanin Kolasib a awm a ni bawk a, Kolasib te chu thil man a to a inhria a, ka hnathawhpui te pawh kha mi hemi lei tur hianin kan han chhuak a, kan uluk ve khawp a ni, chuanin hemi hit bik phei chu keimahni pual liau liau va hei kan englo a kan thawh chhuah liau liau a nih avangin kan ngai hlu a keini pawn chuvang chu ka pu leh pi te pawh Thil ropui tak tihsak che kan duh a, mahse hei bak hi kan thei si lo va, mahse kan tumna kha min hriatsak zawk ula, hei phei hi chu keimahni thawh chhuah ring taka kan thawh chhuah liau liau a ni tih kha min hriatsak ula, tichuanin i sana hei kan leisak vek a, pu hi enge kan leisak awk ang tih kan hre lo va, coat te kha kan tum a, mahse a hak tawk kan hre si lo a, sana kan leisak a, chu chu a upa zawk hianin Ebenezer hian min hmansak selangin i chuanin ka pi hi chu nikinah Emmanuel-a'n min hmansak ve thung selangin. Se. Pensioner Union. Hei lawm khawp kan ti a vawinia ah hianin eh khatianga hun tha hun lo awm tak mai min pe tu kan Pathian chu hmasa in fakin rawh se tin hei pensioner te ih kan han din chho a Nawksa tila leh Bagbahar chhungah hianin ih thil kan han ngaihtuah a kan puipa thihah khanin ih pun te pawh kan han khuh a chumi bakah chumi hnuah khanin kan han sawi ho a khatiang ang khan ding tha law law ang kan ti a chang ni sawm pakuah khanin committee kan ding ta a chuanin helaia committee a awm zawng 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 hi mi sawmkhat kan ni a chuanin hei vawinia hianin eh kan eh pensioner pa ti mai ang kan u pa kan u nu an ti mai ang a ni ve tho a ah an kum sawm ngana inneihna anniversary kan han lawmpui thei hi lawm kan ti a chumi hreh reng na chuanin citation hi kan han siam a hei kan secretary in eh mi rawn ser lang sak sela a tha nge. Inneih Golden Jubilee Anniversary 50 years Golden Jubilee lawmpuina Rev Lalthanmawia leh Mistress Laibati inneih kum sawmnga hruaitlengtu Cheu Pathian hnenah lawmthu kan sawi e. In thianten kan lawmpui cheu tih entir nan he citation hi kan hlan a cheu. Hlantute Noksa Bagbahar Pensioner Union tarik nikhat March hanghnih 25. On behalf of Evangelist SK Hau family, Amasan 50 years wedding anniversary mang thei ding ai koi pathen chu lo pin chang hen lang ki pau min mizo pau zong ka them hin ma tong khom ka them bik no kapa SK ho hi kapa than moi to ki go phata hi in I may not be his son by blood but definitely I'm a son from spirit and relations that we share together so on behalf of SK Hau and family we, we would like to share our gratitude to our father Reverend Lal Than Moi. There is a say in uh, and there is a verse Bible verse we have in uh, Matthew chapter 5 verse 19 what God has put together let uh, join together let men not separate it but I would like to say that uh, the marriage which was founded the foundation was built with a lot of hardship by God cannot be separated by even God himself. So to tunin witness we na we have witnessed today 50 years wedding anniversary is, is not a small thing hi. Atama tam hi chichen muzo ding hi atam zo hi ki umlo hi tai cha te ho hi adi di ana koi koi ki zong le je chun ka ki pan pinaw bet sa na in chule kapan na ngai lu ma ma in kapan na ngai lut bangin na cha ten jong ka ngai lu bin chi vet sa na chun ke hon ke hon jong cha te en jong sai pi khup le thang dang kapa to kanu adinga ka ki pa nau vet sa nan it's a token of our gratitude ka hin silpi nom honin ka hin hupi nom hone je chun kanu la ka pa hung ding hon hen lang Thank you on behalf of Evan SK Hau and family. Reverend H. Ramliana family. Tuning hin i hi kum som nga na i i mang thei sika Pathian in a thui lung heia kan lawm pi heia i a bik takah kan pa ho a thang thei zawk Rosenan kan phania ho thei inan in law thei inan i mahne ka infuina thu cha hei lawm thu hei i an chunga hin hril sik hi tam i hrih drop ata i Rosenan khum i ama ri sel loi pawla tuning hin a haw thei maka kei ka sing banga ka hua i kan in lawm pi zin entir na sika ma thangsu pawh ni han sil tir hei ka ta. Reverend L. Kapma. Lal Isu ropui rawh se. Lalpa'n hun tha hai mi pek ah hi ka u hai. Pingphunga ding chun a nau hai upa tak neih khawmin ka naupang lem a. Nisin la khawm eh ka pa hi umang zahau haiin pa taka an lo nei na zarin u kang ti ve a. Ulai ba ti hi ana chu kan sungku dang dang hai hin ni rang an ti vawng a. Inkhawm nisin la chung ting pang chu inhrih thim ding a ngai ei ta. Rawngbawlna thil ah ding chun ka pu a ni lei hin sar ka ti hlak a. Kan inbih khawm hin sar ngawtin ka la ko a san chu rawngbawlna a milo chawi len tu le Bible school ka fe ding lai khawm a milo dit sak a engkim ah ka lampui ding milo sim pek tu a ni a. A bik takin rawngbawltu tam tak lo um hai sin la khawm Chung hai khawm chu mi thangpuitu tam tak an um lai a, amah hi an ni nupa hi mi ngainatu leh engtik lai khawm a, an langah ringawt ni loin sungril ting an thawk a, mi dit sak hlaktu an ni na leiin vawisun hin ka khat chauh a, hung ding khawm inhawi ka ti nawh a, kan nu puinu leh kan hung tawk tawk a, chung ang chuan vawisun a heng ang program hai ka hung hmang theihna thu ah lawm um ka ti a, chu rul rul a ka tu hai hang ting ka ti. Ka tuai chunga hin fel a hai unau a nu reng an reng a chunga an mo an nu hmei hai zovi hai u reng leh chun kan an mah pa khom ni sin la An ni sungku chunga hin nau hai chunga hin lawm um ka ti khawp ela. Heng anga nu le pa chawimawi na chang hri tu ka nei leh hin ka lawm a. Professor dama then an nia then Master niin an thawhna ting tingah tumrun a nei a, mi pakhat ni ve tuma mahnia inhai kuk tuma tumru takah hma la mi vawng an nin ka hriat a ka tuai hi chunglai karah thei tawpin an nu leh an pa hmangaih takin heng ang program hai an hawng siam hi ka tuai chunga khawm lawmthu Lalpa Isu hmin kang hrilh a hma ting pei a khawm nu leh pa inchawimawina lei hin Pathianin in nau hai leh in tu le te hai chen a khawm malsawm nan vur rawh sen cheu tih hi kang hrilh nuam bawk a ni. Cun ka u lai ba ti hi mi hrisel lo a ni ti kha i hriat vawng a, chung lai jing khawm ah U Than Mawi hin voikhat khawm an nu lei ah harsatnak tuk thui mi lai a hril ngai nawh a, Cun ka tu hai a nau hai rengreng khom hin an nu har natna chungchang a hai an dam no harsatna a khom pute keini chu kan sawl khawpel ti khom hi bau khat khom ka hrit no hi ropui ka ti a hing lawma nu le pa hmangai tu an hang ni hi lalpan malsawm pe ta ma ting pe chun kohhran le khawtlang le hnam le mita dingah a sung le kuta ding khawma innghatna tlak hung ni ngan ti ti hi beiseina lin tak ka nei lein ka tu hai zaren Pathian ka chawimawi ani le tu hin kan thaw thei sun a hming cho khawm ni sin la keini nupa khawm in hilaya kan hung thang ta si an le Kum 50 zet ka uhain inneihna ah in hmangaih takah an lo um thei tak lei a, Pathian an ang chawimawina thu ahin lawm um kan ti zi hang suk lang ve na in pun Saipi khup le pun bil hangin tlan kan nawm a chu chu kan hun kan hmang zo na nilsin la thang a ti. Puan bar kha saipi khup maw? Saipi khup kha ka dong ve dawn nia keipawh. Ropui ania an nih tha do ho ah chuan in ti teh ang tawng thu chhe lo ah i enge ni oh oh tawng thu chhe lo pawh ti ila pawi a mi oh tawngkam mawi lo ni suh se kan tih na nih chu um i an ngaihsan ber pawl a ni Saipi khup suh tih kha maw a ropui khawp mai nichin pawh khan an pen in ka hria um awle. Upa Sawma Varengte, hemi zawh pi Ngai, pi Vanlal Ngai, Zohmun kan ko leh dawn ni. Pu Malsawma Varengte. Kan nu pawh kha lo chhuak ve se thak a, thla ka nen lak pui vek e. Hei citation kan han pe ve dawn a ni. Kum 50 lai mai min an dampui a, inneih an inneih kum 50 na kan lawmpui a tih ngaihna kan hre lo, eng nge kan pek ve ang aw kan tia kan ngaihtuah a, citation hi a va tha mai awm ve, a kal apiang ten an chhiar theihna turin kan nupa pawh min hre reng anga anni nupa tanah pawh tha reng anga tih kha kan rilru a awm a, kan han pe ve tawp dawn a ni. Chhiar chu ka chhiar chhuak lo mai a duap piang in kan en anga an in an tar hunah kan thar zel mai dawn niin ka hria a rei mai dawn in ka hria ka chhiar chhuah dawn chuan in chuvangin kan chi mai anga kan in hlan anga thla kan lakpui duh vang a nih chu ka lawm e. Lianinu Lianinu. Ha? Aw pi ngai lo hmun. Thu tlem te kan sawi ve anga hei kei hi Zohmun atanga rawn kal ka nia rawn kal hi a harsa khawp mai a chhiat te kan han tawk a thihna te kan han tawk a kal thei lo tur ang a inngai kan ni tawh a lo Thanmuang hi ang thiam khawp mai a rawn ang reng mai a phone atangin Kal loh ngam a ni bawk si lo a, chuan harsa tak chungin kan rawn kal a, kan rawn kal dawn zah hian kan kal tur hi a chiang chauh a ni. Tichuan thil pek te pawh hlu ve deuh te pawh han tihsak te ka duh a, amaherawh chu kan dinhmunin a zir lo a, kawngah te ka la rawn zawng chawp a ni. Tichuan ka rawn ti ve hram hram a, thil che te han present ve ka duh a. Eng khum kei kung kan a tel no pawh kan eng khum pawh nga eng dan man tam a zinga kan ka hual hung zawk a tikin kan han chawk chawk nei pawh nga ma ta eng khum a sian lan ka san lawm la. Swamino. Tuna ni he hin ka hin ngai na na an ni bang kum som ma me he no lunga lung se hung ka ti hem ma an ni he sar nu ena min ena ti lai ko min thei min dei ko la kan thei suni lon ta ka min nei lam se ka kan ni Upa senior upa si ma nga. Tui ni Dam le hrial taka keini khum dam le hrial taka kan la awm a, tunlai hrilh theih hma ram maw hlei hi ti thuh thuh thei mahni ka upai mahni a sinai an thih kual a an ti zel daih engkhum a hriat a tuni kum sawmana kan thlan pawh leh i nupa. Kan haw lung thei a, keini hum hi hril thei kan awm a ka tuni chen hi damloih na chi hrang hrang ei min lah bawk sila engkum le sia ni se te eng an ni si ka engkum kan in thaw thei kum thil se te kan pek nuam a kan phan a i kan tan duh lei an phan ania ama hung in a than dawl nu kei hung ka than dawl pa si tiang kan ho e an phut an ni phani hi a than dawl la kan in mang e pawh chun thil si te han pek kan tuma ama mo da sian an kan phani a kan ti. Upa buai chhuak a. Hi ka pu hai ni bawk ka tar pu hai ni bawk hi kum 50 na hun vawisun ni Golden Jubilee hmang thei an awm hi keini sungkun kan lawm e pui em em a a mi ruk chu eng khum thil ropui tho pek thei kan nei no a kan lawm pui nan tir na an tuin thangso pun sil tir na ang nei kan ta kan hun kan mang zo nel rawh se kan nu gong sin la chun voi so ni kem ka birthday na ka birthday mang pui ang ka ngai a. H Liana family. Aw lo thu rih mai se lan ke te kham tawh ang thu tlem kan sawi ve nge hei keini chhungkua hianin ih ka pi leh ka pu ih golden jubilee hmang thei a an awm hi kan lawm em em a a van neih thlak kan ti a ka hma mite rawn sawi angin vawiin ni ang hi mi tam tak hman duh a ni a mahse kan duh avanga hman ngawt theih a ni lova Pathian malsawmna pakhat a ni a ka pi leh ka pu ina Pathian malsawmna an han dawng te hi Keini a tu leh fate tan pawn malsawmna zel a lo ni a, an zarah pi leh pu te neiin min duattu leh kan tlin lohna leh kan fel lohna te a fak a ngaih hunah pawh min fak hreh lo va, anni nupa hian midang an fel lo ni lovin anni anmahni nupa ni ni vangin anmahni kan sawi tel ang a. A engemaw nikhuah te pawh hian han phone ila ka pi hrisel loh han dam loh lai pawh hian tawngkam vin leh tawngkam engemaw pawh hian min be ngai lo va, ka pu phei hi chu phaitual kan kal khan ih diak khuangpui lam local in phaitual kan tlawh a ka pu pastor a awm lai khan chutah chuanin bible hi min pe kal a rauh em em mai a, engkimah bible hriat loh ka zawn pawh a ka zawn chhuahna awlsam a ni a, a hlui ve tawh em em a kawm te ka lei tha a. Ka pu min pek a nih avangin ka lawm ve em em a, chuvang chuan a tu leh fate hi kan chhia maw kan tha emaw an nupa hian min hmangaih em em a, enge mi an zahpui ngai lo va, kan tan engtik lai pawn an ding thin a, vawiin ni ah anmahni chawimawina ni Pathian malsawmna an dawnna ni ah hianin keini ih enge H Liana leh a fatena kan tih ve theih tawk enge niang tiin ti hian hei kan rawn in thawhkhawm ve a. Chuan ka nu Liani Kimteiin ka lo tel ve duh e tia a rawn tel bawk a, rawn rawn vuah kan tum a, a lian bawk sia a tang a awm a kan vuah zo hman lo a, chuvang chuan hei a te in kan tia tihian kan pe phawt ang a, duh leh an fel viau chuan committee te nei la la pek chhunzawm ila te kan tia lo ding sela chuan ka naute kha lo ding bawk sela kan unauin thla te lakpui ila a tha ang e. Tichuanin an kal leh zelna turah pawh ka pi leh ka pu te Pathian malsawmna te changa hlim taka chhungkua indin zela rei tak min dampui turin duhsakna kan hlan bawk e. Thakimi te unau kha an chhunzawm leh nghal se tha nge. Tha e. Senior upa PKY phei. Va lawm um mang e ka tia. A ropui a ni. Vawinia ka nu naute kan thiante thil tih hi an sirah ka la thu thei pawh hi Lalpa malsawmna a ni. Keini pahnih atangin history tam tak kan nei a, a nupui nupa an nih dan thu hi ka sawi dawn chuan Kan hlim leh lutuk anga ka tia ka sawi duh lo a ni. A rei anga kan inruk ni leh kan thil romanna kan neih lai hun te ka sawi chuan e khai zanah law law engemaw tak zawng an ti ila tih te ka duh a, social meeting te neih ila tah khan ka sawi duh a ni. Sawi tur ka ngah khawp mai a. A lawm awm a, ka sawi seng lo a, ka sawi tawh lo mai ang. Vawinia hian hetiang hun tha min pe a, Lalpain kum 50na hun hman thei an awm hi ropui leh lawmawm kan ti a, keini nupa pawhin keini hian kum ruk kan la hma bak a ni. Kum hluk hi kan hleng zo nga maw chu aw ka tia ka ngaihtuah a. Hetiang a hun kan hman a, kan kum sawmngana kan hlen theihna tur pawhin tawngtaina min hriatpui se. Tichuan vawinia hian thil tih duh tam tak kan nei. Lawi leh bawng pawh rawn kai ka duh a mahse ka hlin ve si lo va. Ka theih ang sun kai nei nupa hian puan khuh kan duh a, kan lawmpui em avangin lawmna entir nan puan kan lo khuh ve teh ang e, tichuan kan hun kan hmang zu ni mai rawh se. Ngal him awm hle mai maw puan kha a khuh lampang kha deuh a ba bah tir lampang kha ni se a mawi deuh a ni lo leh sin tir te pawh ni se maw a khuh lampang kha chu mawi vak em em lova kan ti nih chu upa pa chhunga. He an hin ri lata banner a khum in mu tho ata training hun hi lawng um ka tia kala mang ngai maw ka kala tuk maw ngai maw ka siam kala se ngai maw ka hi ti hun hei ka vawi khat um na a. Hi ti mun Golden Jubilee mang na hi a in rit vira i ril sik in tile ril sik atama a ril seng no ninga ke khum nan a kalom pi em em heya turun ninga e Golden Jubilee in nei in nei pi hei hi a kapu he na ke khum a Ma hun hei hi a lung thei hi ka lawm pi em em hi a ena pek thei engkhum ka hin nei chung hi ma ka Rosiana hum site khum Rosiana thil pek num na kan juk nei hei kan juk nei a ma chu pun inkhat in sil tir kha ka ho nu ma kan nu ho Rosiana pun in sil tir na kha lei nei kan ta ka in lungkruk taka ka in lawm pi chu ni ti entir na pun in sil tir hei kan ti. Ma thu ziak hi ka ta ta mawk a ih Kolasib-a roding ah hei ta haw ei a ah kan haw thei lui pawl a min lei hlan peh rawn tih pawl a ka in la sik a tang a ta thu ziak in tai suh ka ta in la hnei ka ta tha ka ti Golden Jubilee first March sangha chu ko sawm sel hle ringa first March. Sang nih leh sawm nih leh ringa lawmpuina Rev. Lalthanmawia en Laibati in innei kum sawm ngana a lo hlen hian kan lawmpui em em cheu a, dam tak leh hrisel taka dam reng turin Pathianin malsawm zel cheu rawh se. Lal Rodingliana te chhungkua Khawmpui lam Kolasib Mai hi lei hlan zel ka ti. Ma kha ta no roding hei. Gunau nu nun hlimi. Bak bahar. He sin te kan han tlan no mai a hi a tonga raldo len in hrit virin ta ho nom em em a khoburin a thua ki khua zau chat ume atia ma thuzik hi kan han tlan no mai a Hianin hril tak anga a pi le a pu hi engkima i kan pa hril sek a tun ninga ka hril sek hi kohhran dana engkima min chuk tir tu le mi zir tir tu an e hi ka hret a. Kei khumin ka hril thi mak a, engkim an tun ning hin dawi anga hin chawimawina hum kan pe thei mak a, mah thuzik tawi te hi ka han kan han hlan no mai a, kei bang ka eta kei ni sung khawrah hi lim in han lei pi sup sup hei a lawm um a, lim lei pi sika kan sang nu hmu ki haw haw sen an kan phania zuk lei pi hei kan ti ti kha kan han hril num e sen mah thuzik hi taisu khum a ngai mak a. I nakin a leh i nang nin tai zel tangin te ti kha kan han hrilh theih rawh se nan ka lawm e. A tawp berna atana kan farnu te tuemaw ber kha lo kal se tha ang e. A hmasa berin ka hre tlang lutuk a ka u te nupa Golden Jubilee an inneih hmang thei tura an nunna te zuah sak a vawiin ni min hruai thlengtu kan Pathian Lal Isua chu fakin awm rawh se. Amen. Kan lawm lutuk a. Chin an han sawi tawh ang khanin Ubati tun hma keini pawh naupang kan nih ve laia an dam loh thin zia te an khur hlawrh hlawrh thin lai te ka ngaihtuah hianin vawiin ni te kan han thleng thei te hi ropui ka ti a, thinlung takin kan lawm kan lawmpui a, chuan kan pa pawh hian an kan pa han ti ve khang langin langin ih a ngai ropui lutuk a rawn kal pawh chak a mahse he khawvela kan awm chhung hianin Kan ei leh bar ngaihtuahna vang tein i vawiin ni hi kan ei zawn ni atana ni pawimawh deuh mai a ni sia lo kal thei lo a, i keimah hi ka rawn kal hram hram a rawn kal tum sa reng ka ni mahse nizan lamah te kan dam lo a, ka nat dan erawh chu han sawi hi a mawi chiah lo a, tukin lamah te pawh i kawng lakah te pawh kal a rawn buai char char a mahse hei tu hnunah hian dam takin Hun te kan hmang thei pawh hi ka lawm a, ih he thil hi kan pa hian a ngai pawimawh lutuk a, thuziak hi pek ve ngei amah a lo kal thei lo mahse duh a, kan chhiar ange inneih Golden Jubilee ti ni ta a, 10 zakua 75 atanga 20 25 March ni khat a ni. Reverend Lalthanmawia leh Laiba ti Pathian kaihhruaina changa in inneih kum sawmngana Golden Jubilee inthleng thei hi kan lawmpui cheu a, dam leh hrisel dam leh hrisela tu leh fate chhungkua tan malsawmna lo ni zel turin duhsakna kan hlah. Kan hlana che u. Lal Lalpa ṭihna thinlung nei mi chuan damreina te, hriselna te, malsawmna te an chang ṭhin. Kan chhiar hram duhna chu ih thil kan tih reng rengin Lalpan malsawm che rawh se kan han ti ṭhin a, chungah te pawh chuan ih an dam reng te kan duh a, malsawmna te hi chang reng se kan duh a, chuvang chuan hei pawh hi ih zing leh tlaiah te min chhiar sak reng se kan duh a ni. Ih min kalsan ang tih hi kan hlau em em a, vawiin ni te pawn kan pa hian ngai pawimawh lutuk a, mahse sawitawng khawvela cheng kan nih avangin a rawn kal thei lo va, ih. In mi hriat thiamna pawh kan dil ni se Arlal hmachhuana te chhungkua Khuangpui lam a ti a nia. Heti khawp a ka kan sawi belh hlek ange i kan paina an ngai hlu em em mai hi ka lawm lutuk a ni. Dik taka chuan a a ho em mai min han tihsak lo te hi kan pa chungah pawh hian lawmthu kan sawi ni se. Chuanin nakinah keini Hmeichhe ho chu U Thari te pawn sawi duh tur tam tak a neiin ka ring a, chu lo leh ah chuan hei kan thiannu unau nu Laltlan Muani mi khitah kawlsip atangin ih min rawn zui vang vang te hi kan van lawm teh lul em? Ka lawm lutuk hi Lalpa malsawmna kan dawn zia te ka ngaihtuah hianin ka hnuk te ulh lek lek a nachinah te pawh tawngtaina te pawh ka lawm tak tak a ni thinlung tak hian ka lawm a ni tih te kan ngaihtuah a. Kan sawi thui deuh hlek ang min lo hrethiam ulangin kan tet lai leh kan len hnuah te pawh kan chhungkaw dinhmun hretu vek te in ni helai vela awm te chu kan harsat dan te engkim min hretu te in ni a, zirna lamah pawh engmah kan ni lo chung chungin Lalpan vawiin ni thleng hian a min kai hruai a, ka u te pawh fapa te fanu te a pe a, tha tak tak ten an ei leh bar zanna kawngah te pawh an hnathawhna kawngah te pawh. Lalpan mal a sawm hlawm a, keini phu lohin nihna te han han nei thei te hi kan lawm tak zet zet a, ka uan thu lam ni loin Pathian malsawmna kan dawn a nih zia te hriain vawiin niah hianin thinlung takin kan lawmpui ni tih kha kan sawi ni e. Vawiin min hruai thlengtu kan Pathian Lal Isua fakin awm rawh se. Amen. A lawmawm hle in ka hria a. Vawiin ni ah hian din pawh ka tum chuang lo va. Nichin khan kan nau khanin lo va ding ve la upa ber i ni bawk a tia upa pawh hian thil an ti thei lo zawkin ka hria tunlai chu. Chuvang chuanin han din te pawh kha a nuam ka ti lo a, chu mai bakah ka ding ngai lo a, mi hmaah hianin kei chu mi hmaah mipui hma ka din hian ka khua te hi sik dawnin ka hre thin a, chuvang chuan ka ding duh lo a, amaherawh chu vawiinniah hianin ih vawiin hun kan thlen avang hian ka lawm em em a, chuvang chuan ka tawngkam thiam loh avang pawh vawiinniah hian mualpho tur pawh ni ila pawi ka ti lo a ni, a bik takin ka upatin tawng hei a chhungte pawh ni se tawng mawi lo ni suh sela ih kan sawi an sawi cham chi tawh a a hrisel lo em em a tun hma pawn a fate tet lai pawh hian a hrisel lo va ih eng emaw chang chuan ni khaw hre lo ten a awm thin a chungah chuanin umm ka riahpui thin a ti mai ang chungah te chuan ka mit ngei hian ka hmu a chang chuanin kan hmet a kan buaipui nasa em em thin a chung lai chuanin ka rilru a lo awm chu zan khat phei chu ih ka uh ka vah te hi lalpa ka vah te hi ih fahrah in awm tir lul suang che khawngaih takin a nunna hi ka u hi min pawh sei sak la min tih dam sak la chu mai bakah ka fate eh ka vah te. Ih, nu nei lova an awm chuan ka u pawh hi a dam zo lovang tiin tawngtai ring ngam lo khan hmun khatah hian ka tawngtai a ni. Chu chu tawngtai hlawhtling ka nia, ih ka tawngtaina te hi Pathianin a chhang vek a, min chhan sak a ka tihna lam ni lovin Pathian hmangaihna avanga vawiin ni hrisel lo chung pawh an han thleng te hi ka lawm tak zet zet a, ka thinlung tak hian ka lawm a. Chuva kan kan mo te hi kan mo ti mai la ka u ka u te nupui te hi an fel em em a, tumah hi ngainat loh pawh ka nei lo a, anmahni pawh hian min duhsak em em a, chutih rual chuan upa te nen hian leh hei eh enge ka u Liani nen hianin kan inzui nasa bik a ni ih chuan ka u Zovi te erawh chu an awmna te a zuk hla a chuan umm. Ko Ziama nupui pawh hi naute a pawm a tikhanin kan inzui tam lutuk lo a, mahse lehlamah chuanin ih an min hmangaih em em tu te an ni a, kan u te hian nupui te hi an nei tha ka ti a, chu mai bakah ih an fate hi a tu te mai pawh hi ka u Siama fa vawiin niah hian kan kan ka vate ho an felna leh an thatna sawi ni a ni lo na a ih vawiin ni hi Anmahni avang leh Pathian vanga thleng thei an ni tih kha ka hria a, chuvang chuan vawiin nia hianin an fate chungah pawh ka lawm em em a, ka rawn ding chhuak a ni a. Nangni chu kha vawiin nia hianin hei hlut tak ih in hnathawh tur pawimawh tak tak te in rawn kalsan a. Sum tam tak sengin in lo kal a, hei thil present pasal nei tur ang maiin thil te in han present sup sup a, ka u sawn nakinah ka fiam ang u ba te chu ih u vawiin chu pasal hi nei a ni maw ka ti ang ka tia min nui a miang mawiin khatiang khawp khanin in hna tul tak tak te in kalsan a in lo kalna thu ah pawh vawiin lo kal zawng zawng te chungah lawmthu kan sawi ni sela anmahni pawn an sawi tho na chungin ih ka vang khan. Ani leh kan kan sawi nge ka sawi hreh deuh a a ngai a tul ka ti lo a ih hei kan pa te hianin kan pasal te hian tiang kan pasal te hianin ih nichina biakmawiin a rawn sawi tawh ang khan an ngai pawimawh em em a ih chumi a nih avang chuanin. Ih thil eng emaw tal pe ula a chang a a lawmpui nan an tia saite sawn te pawh kan han sawi mal mahse saite sawn te chu a hlut rual rual vawinia chuanin thangchhuah puan tih te saite sawn tih te chu a awm pawh awm ve hliah hliah a chutih rual chuan midang pawn an tih te kan ring a a tam lutuk ang kan tia nakinah min lo tar sak duh lovang te kan tia chuvang chuan an nupa an intawm theih. Ih a to tunlaiah chuanin sing chuang man man te pawh a awm a thil almira te pawh to tak tak te pawh a awm a mahse khatiang pawh kha kan ti hlei thei lo va ih kan lawmpui a ni tih en tir nan kan tih theih tawk ih steel almira lei sak ila an tia kan pasal ten ih chu chu an han lei sak a vawiinah hianin anmahni pawhin nalh lo hle mahse lawm taka min lo dawn sak kha kan han duh a keimahni hmeichhe ho hian chuanin ih bible ah chuan mipa nupa hi pum khat an ni an tia kan pasal ten an tih chuanin kan ti a ni mai a kan tia engmah kan ti lo a ni tunah pawhin keipawh kut ruakin ka rawn ding a ni a chu chu mahse ka lawmpui tak zet a ni tih kha ka rawn sawi ni e ka lawm e. Pu Mang Liana Varengte lo sawm leng e kan lo theihnghilh a ka kal kan zel a. Min kal kan tep a ka lo mang ang hman a vawinia hian ka pu te kum sawmnga hetia dam leh hrisel taka an han innei thei te a ropui ka ti a thusawi tam vak ka tum lo a ka hma mite khan an sawi teuh tawh a hei khua a tlai tawh bawk a kan lawmpui a ni entir nan tih hian ih hei thangchhuah puan hi ziri nen hian kan lo sin tir anga ka ti a khawnge ziri chu chuan sang a awm em aw hei hi variant te awm ka nia vawiina a pu Thanmawia te nupa hi ka pu te an nia hrelo tam tak pawn awm mai thei a an tu te hian thangchhuah puan hi kan sin tir anga. Chuan an dar khan ba tula a chiang lo an dar a ba tu ro a chiang lo nge Chiang chiang em Chuanin hei hi eh Nemi a lo kal thei lo min ken tir a hei pawh ka lo hlan nghal ang. Chuanin aw a lo awm leh chuan a va tam ve. Pi hawi te in cheng zanga thawn bawk a. Chuan hei hi danglam deuh a danglam deuh hlek a bed cover a nia zanina an khum an phah tur ngeiin ka lo present dawn ni. Lalthlamuana. Kei mi lai thu ka thil thei mu ka Pathianin madar hun lendam tir hei a long um khopa Pathian chau i dam tir em rasian an sel noi na tam tak biri ma uma mi an thi Thi tel nupa an then kum tam tak in lei uma ma tak hun kar a Pathian in rak a tuning chan hlim le lawm tak a ma kum sawma na hi in la phah thei lawm um kan duh ta eng kum le kan thaw thei ma ka u hei sika hin tang chu pun yukin sil ti hei si ta. Ka u nu le rutin yukin sil ti hi din. Okay le kum sawma tung loi siu mar ka kan tak son kum sari kum sari langai a kum sari chen hi ladam ka ti. Ming zik loi hei kha khua yal ru le. Ming zik loi tik kha tik an ho nan ho lan yal ru. Tikhan kan la awm em? Tawh lo maw? Hei dan hnih leh chanve a ni tawh a, ruai theh hun kha dan hnih leh chanve a ni a, amaherawhchu hmabak kan la nei teuh mai a, engpawh ni se thusawi tawi tih kha chu kan hlan pah khanin kan sawi deuh vek tawh a, aw hun chu la awm se han tih leh pawh a tha chu hun kan nei tawh lo kan inhriat thiam mah kan ti ang a, tichuan eh Jubilee cake zaina Rev Lalthanmawia'n a nei ang a, chutah thu a sawi zui ang a maw. Chumi hnuah chuanin a la rei lutuk loh chuanin Gideona'n a hun kha tuaite a hmang leh ang a, tichuan tawp zai kan rel mai dawn ni. A rei tawh bawk lo vang. Tunah hian cake zaina khawnge cake kha rawn la se. Ka sawi tawh lo mai nge ka lawm hle mai thim thleng pawhin sawi ila sawi tur kan hmu a ka tuk a ti ula. Ka hun hmasa ka thlir a, tun hun ka ngaihtuah hian min hmangaihtute leh Lalpa min hmangaih leh Lalpa min hruaina Lal Isua hnenah lawmthu ka sawi a, ka fate chungah lawmthu ka sawi a, ka unaute a bik takin ka naute chungah lawmthu ka sawi mawlh mawlh a. Chuan kan unau za kan fate zawng zawng chungah te kan tute zawng zawng chungah te lawmthu ka sawi a. Tiang sawi thei a ka awm hi Lalpa leh min hmangaihtu ka fa ten kan sawi tawng khan kan inneih hian kan riang em em a, insawi mual pho pawh kan ni lo. Man an va khung chuan min helai tawng dan takah tlungsawl an ti a, an ti thin thingpui no khat pawh kan thli lo. Kan innei a, kan inkut sui a. Thingpui sen no khat pawh kan in lo. Chung chu ka ngaihtuahin ka faten in Jubilee lo mawng an tih lai khan kan hnial char char a, kan nupa in a nu nen hian mahse tawpah ka ngaihtuah khan ka hre chhuak thut a, ka hnuk a rawn luh thut a, ka tawng thei ta lo va, in thu ni rawh se tiin vawiin hi min hman Kan hmang ta a, chuvangin ka lawm hle mai. Ka naute zawng zawng chungah lawmthu ka sawi a, ka farnu ngai chungah pawh lawmthu ka sawi a. Hei vaiho tih dan takah kan be hai te, mami pa te, Zohmun atanga lo kal te zawng zawng chungah pawh lawmthu ka sawi a. Ka u Thanga te nupa chungah lawmthu ka sawi a. Ka thianpa Seikhuahau family te chungah lawmthu ka sawi a, in za chungah ka tu te chungah lawmthu ka sawi a, pahnam te chungah lawmthu ka sawi a, in vai chungah hian ka farnu te, ka unau te vek in ni a, min hmangaihtu te silchar atang lo in rawn kalna ka sawi seng lovang, ka sawi sual loh nan in vai chungah lawmthu ka sawi a, ka fate an rawn chhunzawm mai rawh se ka lawm e. Ka va chhuah lan khan in cake kha kan ei dawn a maw tia lo la bo daih mai a nakinah kan la ei a nen se i hun a awm tawh lo a chuang chuan hei kan fapa Gideon an han sawi leh lawk se minute hnih lek chuanin hun ka ti tawh dawn ni. Ka tawng ram tho a ka sawi zawk hman ang i ka pate kha ram sawi mai rawh ka tia ai zain vawiin nah hianin i kan phu loh malsawmna kan dawng niin ka hria. Ka beisei danah chuanin kan tum danah ti zawk ang a hmingin lawmthu sawi nan ih chaw te han ei khawm ila kan u leh naute ho han sawm khawm ila kan ti kha ni mai a tiang thil pek te hi an rawn ti a ka inthlahrung a ka ei ka hmu a ih ka u kha ka sawi pui a kan upa ber kha mite Kolasib atang ten ka ni te pawh an rawn kal dawn a ngaihtuah la an bara hi pakhatah zanga zaruk zasarih an rawn seng dawn a. A pawisa ang zawng a chhut phei chuan vawikhat chaw emaw ni cheng za te rawn ti ta sela zahnih te an loss lutuk a, chuvang chuanin a an rawn kal lo pawn vui ngai lo a, a inthla rawn awm a ka ti kei phei chuan ka sawm tha ngam lo a, an bara te kan pek theih loh phei chuanin amah se hei a rawn kal apiang mai khan thil rawn pek a nu leh pa te hi innei chu an ni ta hei innei thar khan ang ka ti khawp mai kei pawn chuanin Ka ni te pawh a ni tho, enge thil ropui tak an rawn tih sak a, hmu salah sawn inchhungah sawn an dah a, la hmu lo te chuan in en thei ang a. Chuvang chuan lawmthu kha ka han sawi ve duh hrim hrim a, in rawn insiamna te kha kan beisei loh lutuk thil a nih vang khanin ka ding din ka tum lo a, program ah pawh kan dah lo a, mahse enge a ropui ka tih em avang khanin tawng thiam lo mai la, chuanin Zawrkha ka pa te, khitah Muangbunga mi te pawh chuanin Zohmun lama mi te, Kolasib a mi te, Vaireng te a tam sawi seng lo a, kei pawn ka chhinchhiah thei lo a, khang zawng zawng kha kan lawm a ni keimahni unau hian tih kha ka ni te ho hei Kolasib a tuna ka ni te pangngai mai bakah ka ni dang te pawh hei helaiah heta rawn ding te pawh kha ka pa hi Kan fel lo a, keini chhungkua hi kan tha lo a, ka pa te pawh an tha lo a, ka nu te pawh an tha lo a, marawh chu hmangaihtu i in lo tam tih ka hmuh hianin a nuam ka ti a, kan lawm em em a, hetiang hi in rawn pek hi kan rul seng dawn lo cheu tih hi ka hre reng a, engtikah mah Lalpan kan rul thei lo cheu Lalpan kan keimahni aiah. rul let cheu sela tih hi ka duh em em a, chu chu kan rawn tawngtai na a nia, kan tawngtai na pawh a ni a, vawiin a rawn kal zawng zawng te pawh ih in za vai a chungah Lalpa Isua hmingin nuam thu ka rawn sawi leh nawn leh a nia, ka lawm e. Awle, kan zain kan ding anga Aw Pathian nang Lalberi ni tih hla kan sa anga Reverend El Kapma kan District Superintendent in ruaihlanna leh hun khanna min neih sak dawn a nia. Ani pawh hun a hranin kan pe thei lova min lo hrethiam se a tha nge. Kan zain lo ding ang u. Lalpa, i malsawmna hlu tak hnai dawngin, hun bulah i kuta kan inhlan angin hun tawp chen i min hlun lein kan lawm lawm thu kan hril che. Hi hun sungtawi ti kan hmang sungah i dit naw leh lawm naw zawng, mihrim kan in chawimawina leiah i ropui tawk nawhna a um a ni cun mi ngaidam la. A mi ro cu Lalpa, kan rawngbawlpui le an sungku kan chawimawina hi i ropuina a ta dingin nangin malungsawm ding chen i kut kan hlan a ni. Tuin Lalpa kan hun hai cu nangmah zaren hlim le lawm takin suk tawp theiin kan um tai leiin i hming ropui kan in pak a. Cu khel cun en ta lawmna lei a rui hai the hnok dingin kan in but sei mek cu ngaikhom cu Lalpa nangmah ropuina ding ni sin la. An sungkaw in hmangai na suk pungtu le fekhawmtu ai pawngpo le kan in kar lai si na sim thatu ni dingin malsawm ding chen ikut kan hlan a taksa ta dinga hrisel na ni sin la lalpa nangma hung na ding hnai ti ahin kan hring nun hai mi chawm tu le lalpa ho chung ti nga ta ding khomin lalpa nangma ropui na ni dingin ikut kan hlan ani hing kimi ropui na ni sin la ilom no zonga hun kan hmang fu ani chun mi ngai dam dingin sulan thokamin hlan tu Lal Jesuh Krista kan Pathian hming ropuiin chung cu kan hung ni lem che ni. Amen. Banda. Mai sa. Ăn gì không? Thế mà thôi chứ cái này một bộ riêng riêng là nó không có bạn. Ông quay đi đâu? Ông quay đi đâu? Ei treo rồi đầu tiên. Đó đi. Ừ. Pateo pastor pa. Buffet ni dun buffet. Hello. Hi. Kan nula te nok salama kan nula te ni hei chuan ei mek tunah hian bak bahar tlangval Mister Universe vawiinah program zawng zawng ka cover a ka lo post anga chu zawng chu nih sela next video ah ka inhmu leh vek dawn nia bye bye Like and subscribe. Please like and subscribe.